Ole chỉ bây lại với cú student profile kha kan khoi so tran mop mopa atop to na kan buai de nge ni zo na a oma kha video thui lu tuk lovin kan soi nga tin chu ti rol chon student profile kan fill up ta na po khan buai zeu zeu kha kan om chhorang maya chung te po chu han soi tur ngal kan tum don ani kan han lu de pop pop maya nga no pang student kha chu kan ne ang anga kha profile kha fill up ve ka ngai he pakhat ma kala khoi lova ke chu chuan information ni kala khom meka chuan hei pakhat ma khoi lo nu tun hei pakhat kan ti chin don ni class 3 a hian heti lai lu da na kha chu ka video ma sa po ka soi to ka soi do to lovanga ka ti tura hi nia gp ka lut ngal de to pang chuan heti lai hian heti lai hian anu ming hi adik veka hetiang hi adik lo om chuan in update zel don information thar berin da zel don nia amar chu ta hen ke chu hetilai adar hi hei adar hi verify to ni a verify to ni wangin hetilai hen a date of birth le hemi male and female hi asiam thla thei to lo ani ka verify to wangin verify ti hian nang mani verified kherlo po khan no pang hi a school kal na ma sa ten an lo verify to chuan kha po kha tianarot om vek to ani maro chu nu le pa te ming te hi chu nge ni ti dang lam thei kha ni at typing mistake palte polo om theya chuan in hriat tur kan du pakhara chu heti lai ming nu le pa ming anma ni ming nu le pa ming le date of birth jong a hi vsk ne khan ain ang vek tur ani yu dai sa hi chuan hetian in ziak ta a yu dai zok hi lo di kani chuan vsk in update anga vsk zok lo ni di kani chuan yu dai sin update ang chuan a ol samdan pakhara chu vsk akhan in no pang khalo ti dik sa fek ula khatiang chi khan yu dai si chu update ula all sam bokani chuan ti level chu ka ti thlam mo panga hei po hi le phone number pola dika ala dik veka bpl hian ni lova ala dik veka chuan hei thlan turom lo thlan thei lo ho hi chu thlan lo mai tur ani a thlan thei si lo tinge kan tiang ro ti lo mai tur kha chu blood group po hi blood group hi b plus sadika b positive ka safe anga kan next anga chuan tilai a hian hei hi chu thla ka ngai ta a 25 to 26 hei kin chu kan pek dan ania class 3 a roll number hi 21 ania chuan admission hi necessary thali kan ti maya school tran ni khata hian heta hian class section roll number ti hi kan threshold fo a class zia lan tel kan tum thin chu angai lo class 3 amo section amo khata a roll number to pakhaje tur number to pakhaje tur headline ke chu 21 hi a roll number ani a class 3 a oma section tran kan nei lem lova class 3 section b a khan roll number 2 ni chun true da mai tu class 3 top a roll number 2 ni chun true top da mai tu a class a khain ziak lang tel thin kha zela tel lo tu chuan medium of instruction hi chu om sa a hi po om sa a chuan hei thlan tur tiang te subjective thlan tur om lo thei hi hemi b ka hi chu hemi 4 through 5 le 4 through 5 hemi b hi chu engani progression activity sa kan ti vek to kha ni adang ho poi progression activity sa kan ti vek to kha ani a kha chu kan hre mei tur angai taila a tho ome chuan kan han save le anga next kan ti le anga chuan hei hi lo lang le don ani chuan hei hi facility profile khanita facility sa chuan sarkar school chuan free textbook le free uniform kan donga adang hi dong kan om chuan kan tik thei bok student has been screened for specific learning disability and screen chuan yes anianga enge an screen chua mo an screen lo chuan no keine chuan screen om lo fa chuwang chu kan no thla char mai anga chuan talented hi ani le ni lo khan mai chu kan chianga kan hre thiam mai tur anga yang chuan level competition olympian sa tel lova scout and guide kan nei lova hei po hi no kan tia a height hi za somthum pariat le kg hi somthum ani a chuan hei hi adika hei hi hei thlan tur ani nikuma khan hei kan thlanga amaro chu lo update angai ni ome ba ani a hei po hi soitami mei taila
hi instruction chia hi a lova entina na primary lo ni ta upper primary lo ni ta heta hian primary hi chu adik thei mai upper primary ni hian pol ruk a local ta pol ruk chu upper primary chu ni ngei mai amaro chu upper primary graduate ni le ni lo kha tilai hian siang faka soi kha omlo completed highest educational qualification atimaya entina na secondary kan ti chun high school ni ta pol ko le pol som ni ta pol som po azira pol ko po azira kha kha high school kal ani em ti nge pol som graduate kher kha ti la ya kha kanin hial deuh ril ruwa in hial na om deuh mai the hetianga hian dikper kan riat ta ka chu pol ko an zir to chuan high school an rapa chu ma chuan high school than mai tur pol som pakhat an zir chuan class HSSLC ka pass kher lo ma se pol som pahnih pol som pahnih khami higher secondary school level kha akala chu wang chuan kha ka thlan mai tur ani mele tikhan ka thlang zo ta ka save le anga chuan kan next anga tila hian information kha lo om thlan nuai ta ni information kha lo om treu ta chuan headline top and complete data omani hemi complete data hi no pang finalize kan tia zona om fo kha ni ta chu wang chuan complete data hi ni mai ashanin finalize om lo kan complete chinanga ka okay anga okay mo next student ni chon atota khana kal dona okay ni chon okay mai ta atikhan chuan dashboard kan lut lenga tuna kan no pang khoya kha class 3 ani hei dashboard hian tuna hen ni nga ka neya ni nga incomplete vekin langa pakhat chu ka complete to a kha wang khan ka video masa ka se khan dashboard hi automatic in iti zo rualin aroin update nga lovani chuwang chuan dashboard a hian alo la lang lo ni pon apa ngai kha chuan adik to tho tura khan ngai ani hei mo hei entry status complete enti to he tilai complete ti kha student a chuan finalize na ani mai ni kha kha reta ila chuan hemi kan final hemi complete a inti ma chu apar module kha khoi thei lawani apar module po kan video masa kan soi nual to azong zong khati ngai lawa angai big zuk entur kan ti ang kha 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 ni chuan kha kha student b ka complete dan chu ni a ran finalize ti kha a om chuang lo khati incomplete khan no pangkha incomplete ani mai ni kha kha video toite student complete student data update complete dan chu ani kalome